page number pek dan kan zir do na page maker a chuan a hmasa bera chuan ato page maker 7.0 kan honga chuan a page number pek hi tangkai ma kapu ati po pek number an nei thina tianga hian zun ol na te chumi pek zata tuna hian page number pek dan page maker kan zir do ni page maker kaman hi 7.0 ania kan hong hian chuan ama sapera chuan file kan kalanga niwa kan kalanga chu niwa chuan page size te a page size te le a margin hi kan du chuan kan set thaya ge ma chuan ka set lo mai nga chuan a margin hi kan duang size kan da thaya kan du chuan inchi khat inchi ni po kha kan man dan tur zir kan da thei ni chuan number of page a hian pek kan du zat kan hong don ta pek som ni kan honga chuan ta hian kan start na tur kan page kan start na tur kha a pek kan tran na tur lai kha kan du chuan kan tai blue danga chuan ta hian page number kan ta don ta ni chuan ta hian tu lo chu vek ta se chuan pek number pek do chuan hetrang hian pek mai thei lo ti hian an ji mai thei lo wangin left and right ta hian kan bakal don ta ni kai hi kan hung chu mo left right te ta hian lo chuan left right ta kan click anga click anga kan du na la ya tlan pa kan du le kan click anga la ya emo kan du chuan page number kan ta du na lai kha poimwa noya po kan du kan ta theya khami kha lo ni sila dahil kan ta don ta ni control alt le p betanga control alt le p ka lo ta panga chuan ta hian click le nga control alt le p bet le nga lo le ta panga chuan ifa pay to don ta ni kan enang page number hay lo to ta ni 6 7 12 13 ti kan kha page number page dan a page number kan page dan kan set dan chu lo ni mai ta page som ni pathum na kana ni tum ti kan lo mai ta ni page som ni tum chuan ta yan page som ni kan kha lo ni mai ta kha page number page dan ani ta voi kai ta tinon le china file ni wa kan lenga page na vel chau kan ta tuang okay nga ti kan no file document setup ang kalanga page nga ni start page niya hi start page 2 1 agan tinga hi number of page hi page nga kan dang okay ka tikan 1 2 3 4 5 tikan lo ni tan chon left right ai kan dang kan click le nga ta hian control alt le control i het betanga alt i het betanga p het betanga kan arwalin control alt p control alt p betanga azong kan may control alt le p chuan bakal sina nga page number tu lo vek to kan kazong kan ye page number page dan chu kaka no tang kai pui nge ka pe sei